Khovel pon lam chan chin chu tuifin riat lam ain kan hretam to zok mai the chu wangin thil mak tak tak tuichhunga hian lo ompo ni se thil dang lam te chiam ani lawang chu heng thil sang sang an hmuh chu te hian tuifin riat hi khovela munrap omber te zingami ani ti ati chiang ome Bimini Road Bahamas tuipui kama ancient civilization kan ngai dan chungchang min thlak sak tu hmuh chu ane alan danin kan ngai tuang ngot ain anlo advance viau niin alang Bimini kongpui hi lungtam tak manga siamania ain zon vekin arul tanga remvek ane anrin danin he thil hi tuidan natura ancient civilization 10 an siamanian ringa chubaka breakwater hi manlai lost city venghim tura siamani an ringbok he thil an hmuh chu hian kanin ngai angot ain kan la fin lo zia atilanga engtik lai po in thil thar hmuh chu reng ania khovel tuifin riat za som ko panga zirchian lo alani angin thil dang tam tak kan la hmuh chu thei ain be sei om Lost City kumtam tak chung chu mitam takin Egypt marlama tuipui kam chu Tuichhunga khopui bota kha anian ringa chu khopui ming chu Thonis ti ania ani lopon manlai Greek te chuan Heraklion ti in an ko train hun rei tak chung chu mitam takin khopui hi thon thu mai anian ringa he hi chan chu Greek thu nei tu te chawin an soilan wang ania fin fia na tur dik tak an hmu lo wang ane ni masela kumsan hi som pan hi khan engkim chu ein thak dang lam vek abu khirbe buloka hian thilro pui tak chu tuichhunga hian hmu chu ania researcher te chuan manlai khopui ro pui tak thonis chu an hmu chuak ane mi pui te chuan mak an ti hlea a chan chu khang hun chung zong khan thon thu mai mai emo an ti wang ane amaro chu khopui chu atak tak alo ni renga tuichhung fit za somrupalia thu ka khopui hi moane divers te chuan milim lian le mak tak tak chu an hmuwa heng milim te hi manlai Egyptian te pathian ania chubaka ancient stone columns an hulea Egyptian le Greek tong te in thua in zia ane Sphinx le rangachak po muni in milim ker sang sang te chu enge ani chia an la chuk zo vek lova achan chu heng thil hlui te hi tuichhunga hian thatakin alen von him rengwang ane archaeologist pakhat diver Frank Godio po in thilmak deuh hmu chu anei vea granite slab fitruk le meter nia sei chu tuichhung khopuya hian amu chuaka slaba hian khopui ming Heraklion ti chu ker ane mishing siam thil sang sang te chu tuichhunga hian alen phum ru renga mithiam ten an soidanin alo bera heng thil te zirchiang tur hian kumzan hi don chu hunangai don ane thilmak deuh mai chu mi tu man Heraklion chunga thil thleng he an selova engtin nge manlai khopui hi tuichhunga om top dan chu mi tu man an selo scientist then khat chuan lir nging wang anin ringa chuti lain then khatin tsunami natakin khopui hi achi manga tuichhunga om pha ta nia an ngai kumtam tak chung chu mi puiten Heraklion khopui chu thon thu mai ani dia an lo soikha thil nui za thak tak ane nimasela kumsan hi som pan hi khan an dik lo zia chu fin fi ania hetiang thil chia hi Atlantis a po hian a thleng ve ani mai the mitam tak chuan Atlantis hi thon thu mai ti nan soi ve le a mase tunge sia tuichhunga ama mu chuak tu tur alo ngak reng mai the ane tank Indo pui pan hi na lai khan German tank le achunga chung te chu an bodai maya he thil hi kumsan zako somli palia thleng ane nimasela kumsan hi pasari khan Baltic tuipuya thilmak deuh an hmu chuak mei ni somhi paruk kumsan hi pasari khan tank chu tuifin ria ta tangin nu chua ane tank hi Jack Panzer somthum pariat ania ton som paruk laya rit ani bok magdewin he tank khian upper plate temo
ral thuam engma apai lo achunga hian tank khaltu te bungrua chu hmuh ani German tank hi Poland vào kama chuan hnu thlen anita a vo in thlengin thilmak alani chun zom renga engwangin nge he tank hi tuifin riata aum ngot na chanti chu thilmak ane tank engkol tu te chunga po chuan eng thil nge thleng ti chu engma ria chun zom ani lo theory pakhat chu auma tank hi German sipai 10 an kalsan anian ringa hei hi achan chu Soviet sipai 10 an man lo nan ane ma se hei hi achan lo ni ta se tank engkol tu te chunga hian eng thil nge thleng tang le atopa chuan tank hi arong ka that le ania amarong pa ngai sipai te rong thlan a hringin tuna chuan museum Polish Army Warsaw hmuh thein aum to ane he tank rit tak ton som paruka rit hi tuifin riata aum top dan chu kan hrengai don lo ni in alanga chuti rual vekin tank enkol tu te bodan nen The Baltic Anomaly kumsan hi som pakhat khan sonar equipment in thil danglam deuh mai Baltic tuipui monga chuan hmuh chu aneya hei hi Sweden le Finland in kara om ane he thil hi mihring siam ang hle a tantlanga te in meter somruk ania pian mang danglam tak anei bok a pian mang hi Millennium Falcon Star Wars aminen khan ainang hle then khat chuan hei hi military experiment thuruk tuifin riata tla anian ringa a thenin indo longa laipui bun na pindan vir thei anian ring vele thunga a thenin UFO anian ring vele bok rin dan sang omma se he thil hi enge ani chia mi tu manan shelo then khat chuan lunga siam anian ringa ma se a pian mang hi ama maya in siam chu ang lo Los Cuban City kumsan hi pakhat khat sonar equipment tuichung endik na chuan Cuba tuipui kam thanglama chuan thil danglam deuh mai muaneya he sonar reading hian omziawak anei lem lo sonar equipment hian symmetrical le geometrical shape lian tak tuifin riat monga chuan a omti atar langa ti chuan diver te chu chulai hmuna chuan juk chuk thla in an thil hmu chu mak an ti hle lung block lian tak tak chu an hmuwa he stone block lian tak tak te hi pyramid angin ain tiang chho ane mithiam te chuan hei hi mihring siam ani le ni lo an hre chiang lova mihring siam alo ni vai chuan hei hian khovel kan hriat dan chu chona lian tak aron siam don ane achan chu mihring siam ani chuan kumsinga liam ta vel bora an sak ani dona pyramid le thil dang chu an la samhan don lo hrim ti na ane an hmu chu atangin kumsom ni don aliam to chungin Los Cuban City phena thuruk dik tak khi tun thlengin hriat chua alani lo nangin he Los Cuban City hi engi ngai ve dan le Yonaguni Monument kumsang hazgo somriat khan diver te chuan Japan tuipuya thil danglam tak mu chua an nei temple lian tak nia lang chu an mu chuaka pillar le column cheto baka RCPN mang platform te chu an mu bok atira an mu masak berin ama insiam ve to panian ringa ma se lungker te chu an enchian nuwa mihring siam nge yani te an hre chuak ta ane an rin danin monument hi kumsang tel ralta da ya lo omto mihring thiam nam hanga siam ani an ring nimasela tuifin riat chim chin chu asan nu le Ice Age top na ber ain chanin khopui hi tuichhunga apilta ane ancient computer antikai thera mechanism hi khovela computer upaberti in ansoi train 2nd century BC liamta dai to khan siam aloni to ani chuan engwangin nge he mechanism hi computer tia ko ani le ani nataka chuan he mechanism hian kum in herdan tur le RC thlo dan chu achut lok thei ane a design hi aril ema wangin mitam takin mihring te siam ani lo an ring hial he khol hi kumsa zako pakhat khan Greek clear car tuipui kama diver pakhate nam huchuaka vo in thleng hian engineer astronomer le historian 10 an lazir chiang reng ane Los Indian City kumsan hi pakhat khan
man lai Indian khopui ti chiat to chu India tuipui kama hmuh chua ane he thil an hmuh chua hi ruins of the Gulf of Combat tin amhingan sa ane diver chuan mihring siam geometric structure chu amua chu ba ka umzenei taka lung in rem nen he khopui hian tuichelon khomna anei sangvek boka ahun lai ngai to chuan changkang tak an ringot mai civilization he khopui tin tu hian Indian subcontinent na civilization dang zong te chu a khomin a masaber ani bok ole tuna chuan ingai dan hriat alo hun vele ta e tuifin riat chunga thil sang an hmuh chu te kan han tar lan tak te a khan engkhange makbera hriat vele comment lama milo shil ve donia tun tuma tan chuan khati zong kha ani ye video hi like lo pe vela channel hi ila subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe button kha ilong met ve donia